Aw le, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel lo ngaithla a, min lo thlir sak thin tute, in zavaiin chibai leh vek u le. Paneilo Lianbiki fapa Bung 300 sawmna ziaktu Sangtea Renthlei. Ral vut val ten Hrangkawn lal in an han luh chilh chu Dokhara te thian thum chuan an theih tawpin lo hmachhawn ve mah se la, a tawpah chuan an pathum chuan an tlu khawm ta rai mai a. An hliam leh an thisen chhuah dan han enin Thenkawn sahuai te tawpna ni chu a thleng ve ta a ni tih a chiang reng mai. Zabuka chu thei leh thei lova han inher remin Hrangdai, Dokhar, Pialralah pawh kan thian thum zelin aw ni ang, a han ti tham chhalh a. Hrangdaia chuan Zabuka lam chu han hawiin, Pialralah chuan intawng tawh lo hram ang, inhnial ka peih tawh lo, a han ti ve leh hram a. A tawpna atan ti ni awm takin a han nui lui hak a. Chutih lai chuan ralvut tlangval te chuan kut an rawn thlak zui chawr chawr a, tawng zui zel tur an awm ta lo. Chutah, a tawmna atan ti ni awm takin Dokhara chu a rawn meng kawk a, Buka, Hranga, khawnge, Pialral chu i pan ang u le, a rawn ti vai ruaiin. Chutia Dokhara rawn tawng chhuak leh chuan ralvut tlangval pakhat a bula chempui nena lo ding reng tha chu a ti za deuh a ni ngei ang. Dokhara lu thlawk lawp khawp chuan a rawn vai zui siah mai a. Hrangdaia leh Zabuka pawh tunah chuan hringmite khawvela cham zui zel tur an awm ta bik lo ve. Ralvut tlangvalte hriam chu tawng fuh mawlh mawlhin an lu leh an taksa pawh a inzawm ta bik lo ve. Thenkawn sahuai, Hrangkawn khaw dintu pasal tha, Hrangkawn arsi lian pathumte chu an her liam ta ruai ruai mai. Mahse Zabuk a hlau ber thil erawh a thleng ta lo thung e. A thianten an thihsan ang a, khawhar takin hring nun a hmang bik ang tih kha a hlau thin kha a ni a. Mahse an dam laia lungrual taka ral nawr a, lungrual taka ruam tin tlang tin chuan thin thenkawn sahuai te chuan a rualin pialral an pan dial dial dawn a nih hmel a. Pialral kawt chhuah pawl a ngei pawhin a lo sai ngam ngut bik ang emaw chu le. Hrangkawn lal inchhunga putar pathumte an thah hnu chuan Ralvut pasaltha Thankiama chuan, Khaile, heng putar pathumte ruang hi pawnah sawn a va hnuk chhuak ula, kawt zawlah sawn an lu nen va dah rawh u. Hrangkawn khawmi pawimawh te an nih hmel a, Hrangkawn mi leh sa ten an ruang an rawn hmuh ngei turin an ruang kha pawnah va hnutchhiah rawh u. Chumi hnuah Hrangkawn khaw in tin hi luh chhuah ula, an neih thil hlu zawng zawng la vek ang che u. Chumi hnu chuan khua hi kan hal ang, a han ti zui a. Pasaltha Thankiama sawi ang chuan tlangval sawmnga rual chu kal darh nghal sung sungin Lal Dokhara te thian thum ruang chu Pawn lamah mi thenkhat ten an hnuk chhuak a, an lu pawh chu tual charah theh thla ri chawrh chawrhin an lu chu a tla darh phung mai a ni. Thankiama thupek anga Hrangkawn khawchhung in tin an luh chhuah kim hnu chuan Ralvut tlangval te chuan Hrangkawn khua chu an hal zui ta a. Vautha khawlumin a uap ro et awt Zing ni chhuak pawh tang nghal at hnuai a, khaw han hal zet mai chu a kang kai duh zar zar kher a mai. Rei lo te ah Hrangkawn khaw kil tin atang chuan mei alh a rawn inhlap chhuak sen zuai zuai a. Ralvut tlangval te chuan Hrangkawn khua chu mei vapa chan tir vek an tum a ni tih an mei chhuah dan atang chuan a chiang reng mai. Kil tin atanga mei chhuahin khua an chhuahsan pahin kawng sira mi in tin mai chu an hal zui zel bawk a. Chutiang a nih avang chuan rei lo te ah Hrangkawn khua chu meiin a tuam chhuak nghal vek hi a ni ber e. Hrangkawn khua te vanduaina tawh mek chu belchhahtu dang a la awm cheu mai. Khatia khaw mipui khua atanga inthiar chhuak a, hmanhmawh taka tlan liam ta te zingah khan. Dokhuma nu, Hrangkawn Lalnu ni thin Thangmawi pawh tel ve in, a ni tar chak lo tawh, hmanhmawh bawk si. Khua atanga an han chhuak ta kha che sual hlauhin, an khaw let liam hmun awi laiah a lum zui chiam mai a. Tar chak lo a lo ni bawk nen, a lumna viau mai si a. A tirah nunna em chan lo mah se, Ralvut pasal tha ten an khua an hal mek lai chuan Lalnu Thangmawi chu a irh fiak ak ak a. Zawi zawi a zal zui riai riai in a chat thla zui ve chu a ni ta mai a. A fanu Hnemtei leh amah buaipuitute chuan au lawm lawm mah se la, chhangtu tur a awm ta lo. Hrangkawn mipuite chuan an Lalnu, khawtlang mipuite hmangaih em em tu leh khawtlang mipui tuate mai pawh a rethei leh hausa, mi tha leh mi chhiate thlenga an nel em em, chutia a han boral leh ta zel mai chu an tuar thiam lo tlang hle a ni tih hriat takin an tap zui rawih rawih mai hlawm a. Hrangkawn khaw buaina leh vanduaina tawh chuan a vawr tawp a thleng tak meuh meuh a ni e. Hring nunah hian zawng mi vannei te hi an vannei reng thei bik lo va, mi vanduai te vanduaina pawh a kum hlun bik hek lo. Hrangkawn khua pawh vawi tam hmelma khua luh chhuahtu an lo ni tawh thin a. Mahse tun tumah erawh an khua ngei chu luh chhuah awmin tunah phei chuan inding te pawh meiin a tuam hlup hlup tawh a ni si a le. Hrangkawn tlangval van ring lui kuam lama awm mek te chuan an khaw chhunga thil thleng mek hi rawn hmuhin rawn hria ni ngat se engtin tak ngai ang mawle. Mahse Hrangkawn val te pawhin thil dang an ngaihsak hman bik lo. Khaw hnih aiawh van ring lui kuama inhmachhawn mek te lamah chuan an ngaihtuahna leh an mit a fu lo thei bik lo a ni. Laldokhuma ngei pawhin a khua Hrangkawn khua chu meiva pa a chang mek tih leh a nu leh a pa te thian thum pawhin hring chan hun hmang liamin pialral an chuang kai ta a ni tih reng a la hre bik si lo va le. Ralkhaia leh Thangvunga ngei pawhin pa nei lo an ni ta a ni tih an la inhre bik hek lo. Thil nih dan an hriat a, Thil thleng te an hriat hunah engtin tak ngai ang mawle. Van ring lui lamah ve thung chuan Hrangkawn valte leh Ralvut leh Zalawn tlangval zinga hriam chelek thiama an ngaih te chu in ep at tawhin Chiava phur lutuk tawh chuan a ke chu a per tan tan reng tawh mai a. Chutah Ralvut val upa chuan, Kha, Hrangkawn valte kha in inring a maw? A rawn ti fiak thakin Val upa Lairuma chuan, I au lung lung reng dawn nge? Mipa leh mipa chuan chemsen kan lek mai dawn a ni lawm ni? A rawn ti let ve salh a. Chutah zawng, thu dang sawi tur a awm tawh lo. Hrangkawn khaw aiawh tlangval 20 rual leh Ralvut leh Zalawn tlangval mi 20 te chu rawl chhuah au thawt thawt chungin an inpawm chilh zui ta le. A kawl hnam sei zen zawn leh chelek nuam zet chu Hrangvunga chuan a rawn lek chhuakin hma lam a rawn bawh phei nghal zawk a. A hma zawn a ding, Ralvut tlangval fei nena amah rawn bawh phei ve tu fei rawn chhun dawk zawk chu a kawl hnam chuan lo khak leu zuaiin chu pa in a rawn tlan pel phei thuak tihah chuan Hrangvunga chuan a kawl hnam chu Hnung lam hawi zawngin a han hlawi kual zui leh nghal pawp a. A kawl hnam chuan mihring taksa a sat fuh ngei a ni tih hriat zet mai hian a ri hrawih mai a. Amah rawn chhun tumtu tlangval chu a thingthi nghal rawp a. A nak hnung lam, a hnung zang thlur tihrawl chat phei thawt khawp a hrang vung a sahna avang chuan a hnung zang chu a kaw phei hawk a. Thingthi zui hnawkin a hnung lam kaw phei hawk atang chuan thisen a rawn dir chhuak nghal tluah tluah a. Thawri zui hrawih hrawhin a ka lamah thisen a rawn baw chhuak hawk hawk mai bawk a. Che zui leh tur awm lovin a tlu bawk khup nghal thlawrh ringawt mai a ni. Chutia a hma zawna mi a sat tlu zo chiah tihah chuan a sir lehlama mi Chiava lo bawhchilh mektu chu hnaih phei zui nghal dawrin Chumi pa chuan a kawl hnam chu a han vai dawk zui leh nghal zawk a. Chu chuan Chiava hma a ding. Hmelma val nghawng chu chhawk phei hmawkin a lu leng lawpin lei a den rik chawrh lai chuan a taksa pawh chu a thingthi zui nghal rawp a. Chiava, Lianlura kha pui rawh. Hrangvunga chuan a han ti zui that a. Chiava pawh chu a inher rem zui ve nghal thuai a. Chumi hnu chuan Hrangvunga pawh chu inher rem zui ve lehin Val upa Lairuma lama han hawi chiah chu a pumrua han en reng reng pawhin Val upa Lairuma chuan a khingpui chu a khan dawn lo a ni tih a chiang reng mai a. Val upa Lairuma chu a khingpui pa chuan lo nawr tawlh hawn hawnin Thahruiah Val upa Lairuma chuan khan mawlh hek lo le a tawlh hnung hawn hawn mai a. Chutia a hnung tawlhna lamah chuan luia lung pakhat chu pal fuhin a tlu zui leh ta nghal nen. Chutia val upa lai ruma a han tlu chiah chu a khingpui pa chuan sah zui tumin a chem chu a han lek kang zui nghal uai a. Chutih lai tak chuan Hrangvunga chuan a rawn hnaihchilh zui nghal zatin val upa lai ruma sah tuma a chempui lo lek kang mek. Hmelma pasal tha chu a sam ziah lah rawn manin a han thehsawn nghal dawr a. Hnung lam atanga hneh zet a rawn pawttu an han awm takah chuan chu pasal tha pawh chuan val upa Lairuma chu sat thei ta bik hek lo le. Vir zui mawpin van ring lui kam tiau phovah chuan a thal zui nghal hal hal mai a. Mahse chu pa chu rang taka rawn tho chhuak zui leh nghalin Hrangvunga nen chuan an inhmachhawn zui leh nghal zat a. Zalawn pasaltha Phawdenga hi pasaltha tharum ngah tak, a hma ding tawh te chu a finna leh a thiamna ai mah a, a tharum hmanga chungtlak a tukzal thin mai mi a ni a. Tun tumah pawh Val Upa Lairuma lakah pawh khan A tharum ngahna bawk hmang tangkaiin Val upa Lairuma pawhin a chelh zo meuh lo va ni e. A chempui hlai leh rit tha nelh nawlh hmanga Val upa Lairuma chem kha sat leng lawp lawpin Val upa Lairuma tan chuan tawlh hnun hawn hawn mai loh kha chu tih theih a awm lo viau reng a ni. Hrangvunga hmel la naupang tak leh han en mai pawha zuamawm hmel pu tak mai a han hmuh chuan Phawdenga chuan Hrangvunga chu a huphurh lo hle a ni tih hriat tak mai hian, Zawngsen, i nghawng ka chhawk sak khawp ang che, tih pahin a rawn bawh phei nghal ruak a. Hrangvunga lam hawi chuan a chempui chu rawn vai dawk nghal puatin, Hrangvunga pawh a lo ding zum mai mai bik hauh lo. A lam hawi a chempui rawn thlawk phei puat chu awlsam te a lo bumin a lo kun hniam nghal zawk a. A lu chung zawna chempui a rawn thawt phei fur lai chuan Hrangvunga chuan a kawl hnam chu Phawdenga dul nema thil hrawih khawp chuan a han chhun zui ta mai a le. Phawdenga chu a kun ngawi a, a dul a kawl hnam tlum hmawk avang chuan a ding khur nghal ngawt ngawt a. Hrangvunga chuan a kawl hnam chu han pawt dawk leh zawkin a rawn dinchhuah leh rual chuan a dul a kawl hnamin a vihna avanga kun nguih phawdeng a chhip hlawi zawng chuan a han sat zui nghek mai a le. Khua vang ten duh tawka an siam sak kawl hnam hriam that zia pawh a lang chiang khawp mai. Phawdeng a lu chu a hek hawk a, fanghma chhip lawk ang maiin a chhip zawl chu a tla hrang nghal nawlh mai a ni. Mi 20 ve ve inhmachhawn an nih avangin mi pahnih khat lek lo tlu hmasa an awm pawhin chu chuan a ding chang zawk an nih leh nih loh a hril thei tlat mai si a. Hrangkawn valte pawh chu a chan tha zawk an ni dawn a ni tih a chiang nghal ruak mai. Lianlura leh Chiava inkawpin an hma zawna mite pahnih an han bawh phei ve leh chu an tha a za dun zek zawk bawk a. An hmaa mi hmelma val pahnih te chu an sat tlu rang kher mai. Zamna leh hlauhna tel eih lova hma lam bawh an ni bawk a. Hmelma val te chuan an khan lo han han kher mai. Heti mek lai hian Hrangkawn tlangval zinga pahnih chu hmelma te kutah an tlu ve tawh tho na a. A kil lehlam atangin Hrangvunga te hovin an hma zawna mite an rawn sat tlu nghauh nghauh mai si a. An thiante pui tura an rawn thawh chhuah ve tak chinah phei chuan hmelma lam chu an tan a phet nghal mai reng a. Mi 20 zinga sawm zet chu tlu nghal phak phakin. Midang sawmte tan pawh thi ve hrim hrim ka chak e an ti a nih loh chuan an hriam che lek zui zel ngam chi ni tawh hek lo. Kan tlawm e, kan tlawm e, tia au thawm chu a rawn chhuak zui nghal ta mai reng a. Mahse Hrangkawn tlangval thaza laklawh tawh te chuan chung an hriam te paih a, an tlawm thu au chhuahpuitu hmelma val panga vel lai chu an sa tlu zui leh ta tho mai. Mahse chutih lai chuan Laldokhuma chu rawn au fiak thakin, Hrangkawn val te u, Duh tawk rawh u. Hrangkawn val ten mi inpe tawh lakah hriam kan lek ngai lo ve. A rawn tih fiak thak takah chuan Hrangkawn val te chuan an hriam chu an lek zui ta lo. Hmelma val mi panga te an kut khim daih a ding te chu Hrangkawn tlangval te chuan Chempuia thisen la far tluk tluk hum chunga an han din hual khap mai chu Hmelma val te tan chuan khup zal zalna tham a ni reng a ni. Chutah val upa lai Ruma chuan, Kha, ral vut val upa kha, sawi duh te i la nei em? In la duh tawk lo va nih chuan khawkhat val upa ve ve in phek vuak zui la a ni mai lawm. A han ti lang lang a. Mahse ral vut val upa chu a ngawi dak tawh mai a ni. Eng emaw chen a ngawih vung vung hnu chuan Hrangkawn val te u, Kan ngam ngang lo cheu a ni e. Thuangpui ngaw zawng in kutah a awm tawh e. Min hrethiam ula, him damin kan khaw lam min pan tir rawh u khai, a rawn ti dam thluam a. A tawngkam tlawm ruih leh a hmel kimki duk han en mai chuan a tlawm chiang hle ni pawhin a lang. Mahse chu ral vut val upa chu mi a nileng a ni bik tlat lo. Tun hunah a thlak taka chet an thawh chuan Hrangkawn valte chuan an vai hma duh ngei ngei dawn a ni tih a hre chiang a. Tin, tlangval sawmnga chuang Hrangkawn khaw lam pana kal te kha an tum anga chet an la thei a nih ngat chuan tunah hian a chanchau zawk angin lang mah se la, Thenkawn khaw laka er let lehna hun remchang an nei dawn a ni tih hre rengin tlawm zawk atan chu pawi tihna a nei hauh lo. Chuvang chuan a hmelah pawh khawngaih la thei ang berin a lang lui hi a ni ber e. Hrangkawn val te lah engtik lai mah mi tlawm tawh hnu laka hriam lek ngai lo. Khaw huaisen leh mahni khawthla vang hauh kawngah ngat phei chuan engtik lai mah a hnung tawlh ngai lo. Chutih rual erawh chuan an nawm an maka mi chunga hriam lek ngai lo leh an laka tlawm tawh te chunga hleihluak taka che zui ngai lo mi an ni miau mai si a. Chuvang chuan ral vut leh zalawn tlangval te chungah pawh tumah hriam che lek zui zel tum an awm lo. Chutia tlawm thu an rawn au chhuahpui tak si ah chuan Laldokhuma chu rawn pen hmain ral vut tlangval te u Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla rawh u. Kum kha leh chen kha Hrangkawn tlang luahin Thuangpui ngaw hi kan ram a lo ni tawh thin a. Chumi hma pawhin Thenkawn tlang atang pawhin Hrangkawn tlang hi kan ram a lo ni tawh thin bawk. Ralvut khaw hming hi tun hma pawha kan la hriat ngai loh khua in ni a. He tlangah hian tun hnai rawn kai thar in nih ngei pawh ka ring a. Mi thar Helai hmuna ke rawn nghat thar ve chauhin, In duh chin chin hei hi kan ram a ni e, in rawn tih ve ngawt hi a rem lo tih hria ang che u. Kan duh phawt chuan that chimit vek thei cheu kan ni. In pasal tha, in khaw aiawha rawn pen chhuak zawng zawng te an tlu fai vek tawh a, kan tan huphurh awmin awm tawh lo. Amaherawh chu, hei hi Hrangkawn val ten kan tih dan phung leh kan tih fo thin dan a ni a. Kan kuta inpe tawh te lakah hriam kan che lek zui zel ngai lo. Tu lakah mah hleihluak takin chet kan thaw ngai hek lo. Nungdamin inkhaw lam inpan thei ang. Amaherawh chu a lehpek a awm a nih ngai chuan inkhuaah ngei kan rawn luh chhuah cheu ang a, Hrangkawn khaw huang dai zawnga ke in rawn pen man intel ngei bawk ang, a han ti fiak zui thak a. Han ngawi zui datin chumi hnu chuan Aw le, tikhan inkhaw lam panin haw ula, vawi khat mah Hrangkawn khaw lam hawi zawngin ke rawn pen leh tawh ngai suh ang che u. Tin heng in pasal tha te ruang pawh hi hlawm ula, haw nang che u. Hrangkawn mi leh sa te hian mi lu duh vang emaw? Chungnung zawk nih duh vang emaw ngawtin mi nunna kan la ngai lo tiin hriatchian lehzualna turin mi lu zawng zawng pawh hi khawm vek rawh u, a han ti zui leh a. Hrangkawn tlangval thenkhat te chuan chutia an mitha te lu pawh hawn lova khaw lam han pan ngawt mai chu an ngaihdan a ni lo hlawm viau mai a. Mahse an lalpa berin chutiang chuan thutlukna a siam miau mai si a le. An tana tha zawk tur te pawh a ni ang e. Laldokhuma pawhin milu hawn lova khaw lam pan mai a han rawt chhan chu amah ngei pawh chuan a chhan mumal tak a hre bik tlat lo. Mahse chhungril lamah chutianga ruahmanna siam chu tul a hriatna a neih tlat avangin thu pawh a pawt chat zui ta mai kha a ni. Ralvut leh Zalawn tlangval te pawh chuan an thiante ruang chu khawm nghal zung zungin Hrangkawn valte mit hmuh a khawmuan reng chu an chak vak lo tlang a ni ngei ang. Hlang pawh siam lem lovin an puan thenkhat chuan ruang te chu an zawn zui ta zung zung a, reilote ah an kal liam zui ta a. Hrangkawn tlangval, an khaw aiawha dingte zingah mi pahnihin nunna an chan ve avangin Hrangkawn valte pawhin an thiante ruang zawn hawna tur hlang an buaipui zui nghal zung zung a. Chutih lai chuan Hrangvunga chuan a pa te thian thum, lui kama lo thu mek te chu rawn pan hnaiin an bula rawn thlen hnu chuan, Ka pa, khua kan haw vat a ngai a ni, A han ti nghal tawng mai a. Dokhuma chuan Hrangvunga hmel chu lo en vang vangin eng emaw ti tak a dik lo deuh riava a hriat avangin, Vunga, engtizia nge ni? Khaw lam i ngaihtuah deuh em ni? tiin a han zawt let a. Hrangvunga chuan, Ka mumang a dik lo. Khua kan chuan kai vat ngaiin ka hria, a han ti leh a. Dokhuma chuan, A nih tak chu. Hei, kan haw hman chu a ni mai alawm, tia lo chhangin. Dokhuma sawi angin Hrangkawn valte chuan hlang an lo peih thawkhat tawh bawk a. Ruang pahnihte chu zawnin tukthuan ei hman lo kha an ni a. Mahse Hrangvunga hmel kha a dik lo riau mai si a. Chu chuan Dokhuma rilru ah pawh ngaihthat lohna a siam lian ve ta deuh a ni ngei ang. Tlangval thenkhat khan chaw kha han fun zung zung ula, khaw lam panin haw nghal mai la a tha ang e. Rilṭam deuh kan awm tak leh kawng lakah kan in ei puar a mai aniang chu, a han ti zui a. Chuti tak mai an lalpa a hmanhmawh leh hnehna changtu an ni chunga hmanhmawh pheleng a chet chhuah an ngai zel mai chuan Hrangkawn valte ngaihtuahna chu a tibuai ang reng viau a. An lalpa hmanhmawh ru riau chuan an ngaih a ti tha lo a ni ber awm e. Chutih rualin Lalthu chu tu tan mah han hnial chi a ni lo va. Chuvang chuan Hrangkawn valte chuan tukthuan ei mai theih tawha an peihsa chu an fun nghal zung zung a. Chumi hnu chuan Thuangpui ngaw chu an chhuahsan zui ta a. Hrangkawn khaw luh chhuahtu, Ralvut leh Zalawn tlangval te erawh an tum ber chu Hrangkawn khua inngahna nei lova siam a, an khua meivapa chantir leh ei leh in tur nei lova ṭam chhuah kha an tum ber a ni a. An tum ang ngeiin Hrangkawn khua an luh chhuah a, meivapa an chantir hnuah Hrangkawn khaw nunaute lam pawh ngaihven zui tawh lem lovin Hrangkawn khaw ro thil an lak zawng zawng nen Hrangkawn khua chu an chhuahsan zui ve leh ta kha a ni a. Hrangkawn khua zet zawng tunah chuan meiva pah a chang zo ta. Hrangkawn tlangval te chuan khaw lam rawn pan zelin Hrangvunga chu a ngaihtha mawlh hek lo le. A hmahruaia kalin chak zet zetin a kal liam zung zung a. A hnunga kal Chiava leh Lianlura chuan thih tha tak meuhin an um a ni tih pawh a ngaihtuah chang lo reng reng. Chutia a rilrua kam tlattu a awm avanga chak zet zeta a kal puat puat a reng chu Chiava chuan a tlin ve ta lo va ni ngei ang. Hrangvung, Lulianpa, ngah nge maw khati vak vaka i kal le? Midang pawh kan kalsan vek tawh hi. Enge chuti taka hmanhmawh chhan tur thil awm a? Lungawi mang lo zet leh thaw hluam hluam chung chuan a han ti a. Hrangvunga chuan, Muangchangin rawn kal mai ro. Ka hmanhmawh tlat, ti bakin a chhang lo. Hmanhmawh tak chuan kal zui leh pur purin chutia hrang vua ber hmanhmawh zeta a kal puat puat a reng avang chuan ha teh mahse Chiava leh Lianlura pawh chuan an zui ve zel lo thei bik lo va. An hnung lama hrang kawn val tam zawk rawn haw ve mek te lam pawh chu an ngaihtuah zui tawh lo. Khaw lam pan chuan an kal leh ta sawk sawk a. Ni in van Laizawl a chuang kai thaw thang tawh tih ah chuan Hrangvua te thian ho chuan Hrangkawn khawdai lungdawh chu hnaih thuak tawh in lungdawh lama mihring tawng nak nak thawm pawh an hre thei ta. Mipui pungkhawm thawm, tawng ri mur mur thawm a ni tih a hriat tlat avangin Hrangvunga chu a ngaih a tha lo zual sawt mai leh nghal a. Hmanhmawh zetin kawtchhuah lungdawh a chuang kai tur chuan a kal liam zung zung a. Lungdawh lan theihna lai an thleng chiah tihah chuan an thil hmuh avang chuan an ding chawt chawt mai hlawm a. Hrangkawn mipui zawng zawng a puia nawiin an lo thu khawm hmur mai chu lo niin kawtchhuah lungdawha an khaw mipui zawng zawng an lo chuang kai thup mai chu ngaihthatna chi ni mawlh hek lo le. Chutia lungdawh lam pana an kal mek chu mi thenkhat chuan lo hmu thuaiin, Lal fapa Hrangvunga te an rawn haw e, tih ri ah chuan Hnemtei chu a rawn hawi chhuak nghal vat a. Kawtchhuah lungdawh zawla a nu ruang a thutpui chu thawhsanin Hrangvunga lam pan chuan a rawn tlan nghal thuai a. Hrangvunga bula rawn thlen chuan Hrangvunga chu a kuah nghal chawt a. Vungte, i pi a awm tawh lo, tiin rawl chhuah meuhin a han tap zui rawi a. Hmeichhe awm nem zawk na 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 zawng. Chhungkhat laina te a han hmuh takah chuan a lungchhiatna a zual thar leh a ni tih pawh a chiang reng mai. Hrangvunga chuan, Ka ni, enge ni thil awmzia ni ngai le? Ka pi chu a thi tihna em ni? a han tih chuan Hnemtei chu a rawn tap chhuak leh rawi a. Hrangvunga chuan a ni chu han biak zui zel chi ni a a hriat loh avangin lungdawh lamah chuan a chuang kai chho zui ta a. Chutih lai pawh chuan Hnemtei chu lungchhe zet mai hian a la inhnit hlawp hlawp reng a. Hrangvunga te hovin kawtchhuah lungdawh zawl an chuan kai hnu chuan a pi Thangmawi ruang puan tah chungah pawh ni lo, changel hnah chunga lo mu leh an khaw mipui ten an puan neih ang anga an lo khuh mawi ve a han hmuh chuan tu emaw khan thil awmzia min han hrilh thuai teh u. Eng thil nge ka pi chungah hian thleng a, kan khuaah eng thil nge thleng tiin khawtlang mipui te chu a han zawt a. A sir ding lama lo ding, pa upa lam tawh, sam tuak var vo tawh Pu Sailiana chuan, Lal fapa, tunah chuan khua kan nei ta lo. Hrangkawn khua chu meiva pa a chang zo tawh a, i pu te thian ho ngei pawh khawi lamah nge an awm kan hre tawh lo. Tlangval ho tumah in awm si lo va, khaw chhungah pawh kan la lut ngam lo a nih ber mai hi. Mahse, kan Hrangkawn khua zawng, Meiva pa a chang a ni tih erawh kan chiang e, tia a han chhang chu. Hrangvunga chu a inher vut a, khawchhung lam pan chuan a tlan liam zui nghal puat mai a. Khawchhung lan theihna lai a han thleng chiah chu a ding leh ta chat mai. Hrangkawn khua, an tual chaina leh ka khua tia an lo chhal ve thin ngei mai kha. Meiva pah a lo chang fai deuh vek tawh a. Hrangkawn khaw inding zawng zawng zingah in pali panga vel chiah a ding tawh a. Chung inding te pawh chu kang bang a ni tih hriat zet mai hian a dum hel hul mai bawk nen. Bang hek hem huam leh mei la khu vung vung te pawh chu hmuh tur a awm bawk a. Hrangvunga mitmeng chu a inthlak chiang kher mai. Van ringlui atangin hnehna changa haw mah ni se, an khua ber chutiang taka lo sawi satu chu tute nge ni ta ang le? A kut chu han hum chang var ratin a inseh ruh ṭalh ṭalh mai bawk a. Thinrim teh mah se, tun dinhmunah erawh tih theih a awm rih der si lo. Khawchhung lam pan chuan kal zui lehin Hrangkawn khawchhung a han pen lut chiah chu Hrangvawnga thinrim lutuk chu a insum hlei thei lo a ni ber ang chu. Bung nghat mai hian a han rum nghat nghat a. Khawchhungah chuan lut zelin an in lam pan chuan a kal zui zar zar a. Lalmuala chuan kai hma deuhin. Lal in chu in kang lo zingah a tel ve a ni tih a han hmu thei a. A pu Dokhara te thian thum pawh nungdama han hmuh ve mai inbeiseina neiin Lalmual lam pan chuan a kal chho zui leh ta a. Lalmual a han pen lut a, a beisei loh zawk thil bawkin a lo hmuak leh ta cheu mai. A pu Dokhara te thian thum ruang chu Lalmual charah chuan lu pawh nei tawh lovin an lo thal phung mai hlawm a. An thihna a rei tawh a ni tih hai rual lova an khaw kang vap leng velin a bawh chuk an ruang chu Hrangvunga chuan pan hnai zui nghal thuaiin lu nei tawh lo an ruang leh an lu lo tla hrang phung atangin a pu te thian thum chu beisei tur an awm tawh lova ni tih a chiang bawk a. Hrangvunga chu a pu ruang bulah chuan thingthi zui rawpin Ka pu, tiin khaw chhung khawk rawih rawih khawp chuan a han au a, chhawntu reng reng an awm lo. A pu Dokhara ruang chu a han pawm vawng vawng a, a naupan hun chhung zawng khan a pu hian a pa ai mahin a kuah ngun a. Tin, mipa naupang lawm chi thil siamsak leh buaipui kawngah pawh a pu hi a phut chhuah ber thin a ni. Chuvang chuan Hrangvunga pawh hian a pu thihna hi a tuarna zual hle a ni tih a mittui a far fap fap dan atangin a chiang reng mai. Mittui meuh seng mah se, a mittui phena thinrimna inthuah thip erawh hmuh hmaih theih a ni lo thung. A pu ruang chu han mut that tirin a sira a lu tla chu chharin a lu leh a nghawng chu a han chhuk tuah a. Tin, Hrangdai leh Zabuka ruang pawh chu mut that tirin an lu pawh chu a awm dan tur pangai angin a han dah rem a. Chutah, Ka pu, ka pu buk, Ka pa hrang dai. Inchunga hetiang thil titute hi ka thah vek hma chuan ka chawl hauh lovang. Inchunga hriam lektute pial rala ka rawn tir liam hunah chuan in chhiahhlawhah lo siam ngei ang che u, a han ti chang zui fak a. A mittui chu han hrufai tawkin Lal inchhung lamah chuan lutin puan awm ang ang chu a va la chhuak a, a pute thian thum ruang chu a khuh zui ta a. Hetianga Hrangvunga, Lalmual lama a pute ruang singsa a buai mek lai hian Lungdawh zawl lamah chuan Lianlura leh Chiava pawh an lo thu awl mai mai hman bik hauh lo. Tar chak tawh lo, hmanhmawh bak lenga khua atanga inthiar fihlim ta te zingah khawi khawi emaw lai lo pem leh ke ruh lo bilh tawk te an lo awm nawk bawk nen. Chung mite buaipui chuan thut pawh an thu awl hman meuh lo chu a ni e. Mipui rilru chi ai laklawh tawh, an khua kang vek a ni tih hre si. Rilru chi aia tal buai mek te hnem ngawt pawh thil hau tak fe a nih laia hliam buaipui tur an lo awm ve leh bawk chuan mawng hung hman lek lova buai tirin Pitar putar lam tawh lo phun nak nak tawk nen Hrangvunga kal liam ta lam pawh chu an lo ngaihtuah chang ve meuh lo va. Kawtchhuah lungdawh lamah Hrangvunga thinrim hmel chang rat leh mengthip rem rawma a rawn let leh hmel an han hmu hnuah erawh zawng Hrangvunga chu pan hnai nghal thuaiin Lianlura chuan, Hrangvung, engtizia nge ni? Kha, i hmel a va dik lo ve. Kan khua chu a kang tak tak em ni? Tia a han zawh chuan Hrangvunga chuan, Lianlurh, Chiava, tunah chuan khua kan nei tawh lo. Meiva pa a chang zo tawh. Kan pute pathum pawh pasal tha thiin an thi bawk, a han ti chu. Chiava chuan, Ka pu buk ah a thi maw? A rawn ti ha a. Hrangvunga chuan a lu lo bu nghatin, An ruang Lalmualah ka rawn khuh tha a, ka rawn kalsan rih a ni e, tiin a han chhang a. Chu veleh Chiava chu khawchhung lam pana tlan nghal vutin, a hnungah Lianlura pawh chuan a zui ve nghal zat bawk a. Hrangvunga erawh an khaw mipui nu naute thlamuan turin lungdawh lamah chuan a chuang kai ve leh ta thung a. Hrangkawn khaw mipuite chu tunah chuan in leh lo bakah ei leh in tur pawh nei mumal lo an ni ta mai si a. Buh leh bal hrim hrim chu chul lamah in lama la phur thlen loh eng emaw zat an la nei a. Chung ring chuan damkhaw chhuahna tur khawp ei tur chu an nei thei mai ang. Mahse an khaw hmun lamah erawh chuan in leh lo han din thar leh turin an khaw hnai ram ngaw te an chen che reu tan tawh a. Khaw mipui in za chuang zet tana in leh lo han din leh turin a kawng a awlsam tawh dawn lo va ni tih a chiang reng mai si. Chuvang chuan khaw thar din a, tlang dang chuan kai law law chu an tan a tha zawk dawn niin a lang. Chu erawh lal leh upa te thu thu a ni thung ang chu. Chutih mek lai chuan lal Dokhuma te ho pawhin khua rawn hnaih ve zelin Hrangkawn mipui ten an khawdai lungdawhah an lo ngaichang thuap tawh a ni tih hre hauh lo mah sela. Khati tak maia a fapa Hrangvawngah a hmanhmawh leh a mumang avanga a ngaihthat loh thu a pa hnena a thlen khan Dokhuma ngaihtuahna pawh a hruai thui ve riau mai a. Chuvang chuan hnehna changa haw mah ni se, muangchang lovin Hrangkawn valte chu a rawn kalpui zel a. Ni ina Vanlaizawl kal pelin hun dang ang chu ni sela, Pitar in lama awm ten behliang an mung tan vel tawh ang tih ah chuan Hrangkawn tlangval te chuan kawt chhuah an rawn chuang kai dawn hnai ve ta ruak mai. Tlangval thenkhat tuk thuan pawh ei lo, rilṭam deuh te leh tha lo zawi tawh deuh te awm bawk mah se, chung mite pawh chuan chawlh an rawt ngam bik tlat lo. A chhan pawh, an lalpa berin chawl hauh lovin hma lama panpui mial mial mai si a. Ha hnepin Hrangkawn khawdai lungdawh an rawn thleng hi a ni ber e. Lungdawh lan theihna lai kawngkawi an rawn chhuak chiin Hrangkawn mipui kawtchhuah lungdawh a lo thu nghuk leh thenkhat an khaw chinchang chiang zawka an hriat hnuah lungchhe van kai lo tap rawih rawih thawm an han hriat hnuah meuh zawng Lal Dokhuma te meuh pawhin lal an nihna zawng zawng an theihnghilh zo hi a ni ber e. Lungdawh lam pan chuan an rawn tlan nghal puat puat a. Lungdawh an rawn chuan kai rual rual chuan Hnemtei chuan a u chu lo kuah nghal chawtin, Ka u, ka nu leh ka pa an awm tawh lo, tiin a lo ṭah khum rawih rawih a. Pasal tha phan chang leh rilru pau khauh. A tlangval laia a lawmnu Lianchhingin a thihsan tak avanga a mittui a tla tih loh chu vawikhat mah a mittui la tla leh miah lo Dokhuma meuh pawh a nau ṭah hla avang chuan a nghing lawih ni mai hian a inhria a. A nu ruang lungdawh zawl zau laia an mut chu a hmuh zui nghal mai bawk avangin a nau ṭah hla chu dawt mai mai a nih loh zia lah chu a chiang sa reng mai bawk nen. Chutih mek lai chuan Hrangkawn khua atanga tlan chhuak upa thenkhat te chuan Lal Dokhuma chu rawn pan hnai ve nghal thuaiin Dokhuma chuan, Hnemte, lo insaseng rih lawk rawh aw. Hei, upa ho hi thil chinchang kan zawt fiah lawk ange a han tih takah chuan Hnemtei pawh chu a kalsawn zui ve nghal mai a. Dokhuma leh upa ho chu Lungdawh mual sir lamah chuan inhawr khawm zui laiin Dokhuma chuan, Enge ni thil awmzia hi min han hrilh teh u khai? a han ti zui nghal a. Upa Laia chuan, Lalpa, khatia khua inchhuahsan tuk maiah khan zing ni chhuah lai velin tlangval sawmnga rual velin kan khua min rawn luh chilh a. Naupang sava ve tura thawk chhuak ten an lo hmuh hmasak hlauh avangin khawtlang mipui tam zawk kan inthiar fihlim hman a. Mahse i pa leh Upa Buka leh Upa Hrangdaia erawhin khua an chhuahsan ve ta lo va. Tun hma deuh atanga an lo sawi lawk tawh ang ngeiin Hrangkawn khuaah ngei an lu an phum dawn ta a nih hmel e, a han ti chu Upa Ralkhaia chuan, Chu, Ka pa chu a thi tihna em ni? A lo ti nghal ha a. Upa Laia chuan, Tunah hian in fate pathumin khawchhung lamah an ruang an lo thutpui mek ang. Mipui nu naute erawh lungdawha in rawn chuan kai hun lo nghak tura min tih avangin lungdawhah hian kan lo ngaichang rih cheu a ni e, a han ti leh chiah chu. Laldokhuma mitmeng pawh chu inthlak chiang tak hi a ni. Chutiang thovin Upa Thangvawnga hmel pawh ṭo haw tur rawn thawk ṭan ang maiin aa dur nghal khup mai bawk a. Upa Ralkhaia pawh a dang bik chuang lo. Chutah Dokhuma chuan, Eng pawh ni se, kan vaiin khaw chhungah lawi lut phawt ang tih bak engmah a sawi lo. Hrangkawn valte chuan Lal Dokhuma nu Thangmawi ruang chu an zawn a. Lal Dokhuma sawi angin Hrangkawn mipui nunaute chuan Hrangkawn khaw chhung lam chu an pan zui ta nguah nguah a. Lungdawh zawl atanga khaw chhung lam kawngkawi hmasa ber her liam chuan khaw chhung a lang thei nghal mai reng a. Chu kawngkawi an han her chhuak chiah chu Hrangkawn nu thenkhat chu an insum zo ta lo. An khua, Hrangkawn khua ngei mai chu meiva pah a lo chang var dep dup tawh mai si a. An tual chaina leh vanglai hun an awih liamna, tu leh fate an enkawl sei lenna vang khua ngei mai, meiva pa han chang dup mai chu. Hmeichhe awm nem leh rilru nem zawk tan chuan tawrh thiam a har ve bawk a tin a ni e. An tap khawk rawih rawih thawm chuan Pachangte lai pawh a vilh ve ngalh ve tho a ni tih an hmel atang chuan a chiang reng mai a. Tlangval ho hlei hlei chuan an khaw kang vap dup mai han hmuh chu an tuar thiam lo zual zawk ni pawhin a lang. Chutih rualin mipa fa ve lem, rawl chhuah meuh a han tah ve rawih rawih ngawt chi ni hek lo le. An thinrim hmel thim khap mai chuan an rilru sukthlek pawh a ti chiang viau mai a. Chuti chung chuan tumah inkam khat mah an chhak chhuak lo va. Hrangkawn valte zawng, val upa fing leh fel kaihhruaina hnuaia inenkawl chho an nih miau avangin thinrim avanga rik phut leh lal leh upate bakah val upate thu ngaichang hauh lo va tawngkam thlah mai mai chi an awm ve lo tlat a. An val upa leh upate bakah an pasal tha ten an khaw tana tha ber tur chu an ruahman thiam ngei dawn a ni tih an hriat chian avangin an thu ngaichanga ngawihna chang an hre thin hi Hrangkawn valte pheikhai ti rualtu leh inlungrual taka an awm theihna chhan ber pawh a ni e. Hrangkawn mipui ten an khaw leilung an han rap meuh chu le. Hmeichhe lam, nu, nula, pitar thlengin tumah tap lo pawh an awm lo. Rawl chhuah meuhin an tap hawm hawm mai hlawm a. Chu mai ni lovin putar te meuh pawh an insum zo tawh lo a ni ber e. Tar aw chak lo khur hlak hlak chunga hei hi maw kan hrangkawn tualpui kha le ka va han lainat em tia an chiau vawng vawng thawm an han hriat meuh zawngin tlangval zingah pawh thinrim leh rilru nat avanga mittui lo hru fap fap tawk an awm ve ta nawk mai. Laldokhuma erawh ngawi rengin hma lam panin a kal zel a. A hnungah chuan upa ho chuan rawn zuiin an hnungah mipuiin an rawn zui ve zel bawk a. Lalmual lam pan chhohna a inding tlar thi the thin te chu ban kang bang lo ding fil thuau te bak hmuh tur awm tawh hek lo le. Hawina lam apiang chu rilru tina tu vek a ni ringawt mai a ni. Chutiang chuan Hrangkawn mipuite chu rilru na leh chiau vawng vawng chungin Lalmualah chuan an chuang kai zui ta a. Awle, bung 310 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 311 na in kan chhunzawm leh dawn nia.